khovel thil thleng mak le dang da jinga nula thianglim mari in larna chanchin hian mi te ngai ven a hlo hle a kum sang kha zakwa som pasari atanga voin thleng hian khovel thil mak jinga chhiartel alani fan mai ani mari in lar chanchin hi abikin khotlang ko ran ho khuan an bo na sale zwala Europe khumwal po in an boi puina sangyang mai USA Georgia state a Vonier muna thlathar ni som pathuma piangin nula thianglim mari anga in chal chu a in lar thina hemi mun chau ni lo mun danga po a in lar na sa hle bok ani he mari in larna anti mai hi tet ale Maureen Flinten the thunder of justice ti in thil thlen dan chanchin le khabu a chip chiar takin an chu to nge nge a an soidan chuan mari chuan ka fapa local anai to si a local le na atan mi te chu in buat sai tir turin min tir ani ati mau mai hei hi ko ran ruai tu Roman Catholic chuan thupwan bung som panhi chang khata changa chang li a meichi ani a in thuam ati kha ani e anti mia mai mi then khat chuan mari ani anti lain mi then khat ve thung chuan ram huai mi hring te bum tu mai ani anti tlat bok a in larna thin mun poimo zwal deuh te chu Portugal rama Fatima Spain rama Garabandal Yugoslavia rama Medjugorje te anni Medjugorje hmuna hian sang kha zakwa somriat pakhat kuma tangkhan naupang paruk hne na a in lar thina helai hmun hi mimir mak ta duai som panga le rongbol tu sing khat sanga vel in an tlo to nge nge ani mari in larna hmuna thil thleng lar tak pakhat chu Portugal Dance of the Sun ti a an soi kha ani a he thil thleng hi a chan chui chu a theilo khovel thil thleng mak Mysteries the Unexplained Gallery a ami khwal lo hle ani hemi Portugal rama in lar dan hi tharau in larna emo middoi vai thil emo a ngai tam tak anom bok Portugal rama Fatima hmuna sang kha zakwa som pasari me ni som pathum khan naupang pathum Jacinta Marto au naupa Francisco le an kazen Lucia dos Santos te chuan an khodaya meche pakhat in larna an muwa chu meichia chuan nula thianglim mari ani thu asoi mau mai ani chuan thil tam tak asoi boka tin chu me te hna chuan ni som pathuma aron in lar ja tur thu te asoi bok asoyang nge chuan anu tharuk chung chu thlathar ni som pathum aron thlena piangin aron in lar ta zia mai ani naupang pathum te hna a in lar tum hian khovela thil lo thleng tur te a hrit loka naupang pani Francesco le Jancita te hna chuan nangni pani hi chu tun atanga rei lo te a kan hna kala ang cheu ma se Lucia chu rei tak khovela ala omang tuna ka thil soi zong zong lo thleng dikhi an hu vek bokang athi a asoyang tak hian naupang pani te chun rei lo te a an thi tamaya Lucia ero chu he thu zia lai po hian aladama kumsom kwa pasari vel ani to ani he thil hi a thlen masak ber atangin mi te ngai ven a hlona se emema mari in lar lai mu tumin mun san san atangin mi pui tam tak an pungkhom thina ma se mak deuh main chu naupang pathum te chau lo chuan mari ni a in char ron in lar chu an mu ve theilo ani a in lar to ber ni chu October ni som pathum ani a hemini hian mi pui nuai khat chuang zet an pungkhom tamaya zinga tangin mari in lar lai mu tumin ruah sur hnuaya mi pui sang tam tak an khat mur maya mi pui chuan an be se yangin mari chu an mulok lova ma se nakina chuan chum cha tak kara ni aron lang ta war maya chu ni chhum kar atanga ron lang chu alan dan a in thlak ta thut mai ani ni chu silver rongin aron lang ta a leilama chak takin aron in kho thlata pur pur mai ani tin ni chu asa thavol vol hle a chumin a hual pap nge nge a sarjam kan ti ang hi ani ber ome nakina chuan ni silver rong chu asen lara aron in thlak le ta phut maya reilo te a rong engin aron thlak le thuaya atopa chuan noinok rong lam deuh hian aron lang le a ti chuan van lama a chhole ta vung vung maya chuti lai chuan ni chu a phul hlur maya mi pui chuan mak an ti kher mai he thil thleng mak le dang dai tak hian minute riat vel lai au nge nge a voin thleng hian khovel thil mak chan chin zia na Portugal Dance of the Sun ti a chin chia alo ni ta ani he thil thleng hi science clear na taramit atang chuan thil ni theilo to pa ngai ani mau maya a chan chu ni khian om na ason ve ngai ulain
Portugal rama Fatima hmuna ero leile van kal mang pel lutukin thil athleng si a chu wang chuan cosmology hole khovel mithiam tam tak chuan ashing ashana ram hoi na tho a an pu min mia mai ani cosmology ho chuan ni chu mi puimu la yanga thlok kwal vel vak ni tak tak se chuan leilung kalphung hi minute riat lek chungin a boi zo vek don ti na ani a ma se leilunga boina chu tiang engma athleng si lova ram huai na tho ani ngat mai an ti ani hemini me ni som pathum sang kha jakwa som pasari kuma Fatima hmuna thil athen lai hian naupang pathum te ti lo chuan mari in lar lai hi an mu ve thei lova amai ro chu ni athok kwal vel le arong in thlak lai vel chu mi puinuai khat chuang fe in an mit nge in an mutlat si ani mi then khat ngai dana chuan khamini a mi puite mit kha a hu howa mit doi vai thei mass hallucination na tho angin an mutamai ni in an ngai thung ani ko shan lam ero chuan I Halloween mithiang lim mari in larna le pathian thil ti theina ronlan chu an ani nge in an ngai mia mai ani Fatima hmuna chau po hian mari in lar an ti hi voi tam tak mu ani kan ti to kha chu mari aron in lar chuan ko shan ruai tulu pop chungchang po asoi nual nge nge a pop jani somruk pakhat na thi nu a pop pathum an ron om le ang ti te asoi ani tin pop ho jinga khan pop john paul pani na chuan mari in lar na hi atui pui hle a akor fual malama mt aziaka akor fual nunglama latin tongin totas tans sam maria mary I am all here mari kapumin ita ka ni ti achuang ko boka he pop john paul tu hi kumsang khajakwa somret pakhat me ni som pathum khan ka aliam ani nge nge a ka aliam ani khan hemini ve khian Fatima hmuna mari in lar chuan pop john paul tu chu ama ven him na wang chawa dam ko chuak ani thule khovela rem na le muan na siam tu a adu wanga anun na chan him sak ani thu asoi tlat mai ani pop john tu chu alom emema ka liam ani champha chia kumsang khajakwa somret pani me ni som pathum khan Fatima hmuna kalin chumi hmuna mari lim adin lian pui ma chuan thing thri in atong trai ta hial ani kumsang khajakwa somret pani august ni som panga le som paruk khan mari hi a in lar le a hemi tum hian society of jesus pola father roman andrew u nau pa mithi to father louis atharau chu mari chuan ko chu asakin a u nau father ramona chu abiak tir nge nge ani omzia chu mithi le minung inkara mari ni a inchal chuan palai na athok ani berang chu father gobi anena September ni som pariat sang khajakwa somret pariat kum khan mari hi a in lar le boka khovel chiat tur thu ashil ngek ani ome tin thingtlang lo nei mi pakhat Michael O'Donnell ne na August ni khat sang khajakwa somret pariat khan mari hi a in lar boka mari chuan thu asoi treu nge nge ani mari ni a in chal ron in lar thin hian kum sang khajakwa som pasari atang dai to khan mi te mu the in a in lar to a ko shan lampo in an ngai ven hal emema mari in larnam hun ni a an soya chuan mi pui tam tak atle in an tle dul reng mai ani heng mari in larnam hun ming thang deuh te po hian voin thleng hian tlo tu an chat lak mang lova mari in larna ring tu ho meteorology sial an lo pian pha ta ani